Ole, video mà sabera khan Java programming bul thut ang tak tak kan sei to chuan tuna chuan pahnih nan class pahnih man dan ti don ni chuan kan sei fi hal buk don ni hei class pakhat chu ni hal mea pakhat ka siam lenga chu class pahnih na chu ni mea chu class pahnih ti nan don ni ko ti ka su zer potanga chumi zawa kan sei fi leang tunan sei fiang class pahnih room le hello world chu kan nei ta room a hianin variable pahnih sangjawng le thuizawng le method pakhat get data kan nei a get data hianin float a le float b bracket chuan ama hemi umzui chu parameter ti na ni hemi bracket chu kami hi chu kan assign ta ni ta hianin sangjawng variable le thuizawng variable ka kan assign ta am le chu sangjawng le a intluka thuizawng le b intluk ti na ni chuan java chuan main method hi engkim programming kan na ani kan hriatthiam dan tur chuan main method a hianin local variable area kan nei a kan nei le ta ni a chuan room 1 is equal to new room 1 or new room hi object kan siam ti na ni chumi object chu room 1 hi endiran umzui ve jon ka hriatthiam dan ve chuan hemi room 1 hi endiran mihring tam tak kan oma kan vai sei na chu mihring ani chuan chumi sei fial in han chuan min kan nei sang le cheu ta khatiak deuh kha ni maya he room hi inge ta mana ol samjong an ti mayang le khatiak mihring kan ni min kan nei ang deuh kha nin he poi min anga lo ngai ta me ula room ani chuan ta hian get data 30 and 45 ani 30 hi a 45 hi b anga lo ngai angin kan ngai liang a fia thei dan ber turin room 1 chu hemi room hi ni ta chuan dot get data 30 and 45 a chu sangjawng b chu 45 ania thuizawng chuanin a hnuai hianin hemi kan local variable area hi kan zon tur kha ni wangin area kan hmanga area is equal to room 1 dot sangjawng room 1 dot sangjawng room 1 dot get data a 30 room 1 dot sangjawng atan ti chuanin helai parameter 30 hi ni an chu ta hianin void data get data mang hianin hemi kan assign ka chu ten parameter in a kha somthum ania b kha 45 ani kan ti na ni mai chuan room 1 dot sangjawng chu room 1 aron ti chuanin helai sangjawng hi room 1 dot sangjawng room 1 chu classroom dot sangjawng chuan star kan ti hi elo puntir na ni hei puntir na room 1 dot thuizawng room 1 chu room 1 dot thuizawng chuan thuizawng ka get data mang kha kan assign ka ti to kha chuan ta hianin room 1 dot
get data hay sang zong a thui zong b chu room 1 dot sang zong puntir na room 1 dot thui zong is equal to area line number system dot out dot print line hay a print line a print tur khan ta ni video ma sa se to khan hemi khung lian ka ti to kha hemi khung na lian in kar mi chu string ani hei chu thu ang kha ni mai hei chu hi alanga ton plus area am le chu area helai plus area ran ti chu hemi area hi ni chun area ina tluk pui chu room 1 dot sang zong punti na room 1 dot thui zong ani chumi se chu sang zong som thumania thui zong chu 45 tu chu kan punti ra chumi ina atluk chu area ini chun area kan dita chun kan ran chinang area is equal to lai chu hi string lai khani chun plus area ina atluk pu chu hemi khan ta chun 1350.0 adik nge yam ti kan fin fiang $30 le 45 30 into 45 này ai nang che ni ti khan ta hian string at la wang hian plus kan mang chaw ni la hi endiran string detail lo taila area chaw kha endiran khami ai a puntir tu chaw lo ti tang ilan dian mi mai ti khan area hi man tap mai tur ni kan ra nanga ai nang reng thau ni khan masalangin sen khan string thu pang kan da tel du chonin diran area to then string then it over then plus man ngai ta ni plus ka error ta lo mai ni plus area chu hai he area chu dik thau ni mo mi ro ki don se khan se fe thiam mi har lo to ga fe thiam len ne jon comment lama te pom ran zot le mai dan ne